chu ti lai chuan tual te khuwa sakei huai a lo tla a angal em a sial sari le vokriat lai a se to a tlangwal ho chuan ziman chak em a ma se upa hovin an phal ri lova rangkunga sepui abo dai maya an mangang hle maya an khuwa hian zol nei hming thang tak chungi auma lur le tran tlanga la si khi azola azol te hming chu lur thanga le tran chungi an ni azol hi a kai chuaka anena hian thum an vor hoi hoi mai thina rangkunga mangang chuan asepui bo chungchanga chuan thum avavor ve a chungi chuan isepui hi la sin kan veng him kum khuwa a kan ven lo chungin sapui kuta aboral ta ni alo ti a rangkunga chuan arwang chu khoilai ange aom ti in azota ani chuan chhuah lama om lo le tlak lama omang atia ti chuan laina an soma chhuah lam le tlak lam chu an zonga nithum lai an zonga an la mu zo talova lalbela chuan thakimi laka tlak lumadu awangin ama in nithum lai chu azong ve a ma se ramril a thlen ngam lo awangin a lo cham le thina rual tin khuma chuan ala mu lo fo ti a hriatin silaya puwa ama chawin sakei chen na ramril lam chu azuk fang chuak ta a serwang chu na chol asa khuwa a chak loka thei hai min chu alo trewa a hole tanal nala khwa chu chofa khunin a thlenga cho ai sok soka a in cheya thei hai min ka ip te chan ve chu a chung te ei turin fonga abun chuaka adang chu apuan hnuaya aka thakimi te in chu man mo takin apan chowa an kot a han thlen chuan thakimi puan ta bula chuan lalbela chu lungleng om fashan hian chu ti ruai ruaya ka lunglen chu tuar ve reng se kan chuatlang thinglen buang hian a kur pui nge yang ka lunglen hi ti in alo zai wang wanga ka du to ka han zai meu hi chuan buizowa an ti po hian mi ching chuang bik don em ni o alo ti lai takin rol tin khuma chuan kongkhar a ron honga thakimi ma chuan thei hai min chu a han bun chuak rui maya in vain ero khai atia anei tamar mara lalbel ero chuan thian te theilo sa hanei chu azak dewa ero ka chak lo ve atia thakimi chuan ei chak ya ei ve lo main ti ti arwal nang kanupa te point sim sim dam dam ei bil thi thi an ti alom athum tuite lul nen ei tlang dial dial angu taimazar nge nge athum thin mange atia an vain anei ta a tapsaka chuan thakimi pa chu athuwa rotin khuma chuan ka pasang kung in sepui ruang chu pasal thau te hian anjong halutuka an muzo lawani mikum hasa a in lo hlui mong korte kama khan sakei na sia a khel ti chu ei zo veka asa po lak tlak alani e atia ti chuan an thenom te nen asa phur turin an thokta a zana chuan tlangwal ho chu zolbu ka an lo chhuwa khoma wana pa chuan naute u kan sakei huai kol hi engtika ma kalbo amoy ani lova sepui ruwa tuar ngot hi in ning to em maya in mita lungte phum ang mai ani to ti po upa ho hian kan ria naktu chu izim to angumiang sangkungan asechalin ai ahuame atia tlangwal ho ha holzong takania an lom chu kudan benga an naw rual dur maya khowal hlan hak lel tak chungin nularim turin an chuak dal tasung sunga atu ka chuan tuk thuanei khama pasal thau chu ko chuwa anin nga khom thup maya an kim china chuan ramlam panin an liam tangwa ngwa sakei nu chu an han chuya asa se na thlang hun zol tul pik taka chuan tomin an ringa pasal tha pathum lain hadeu taka an chukal huala a chuak lam mu nu reng an mulova tul zol pika chuan om ti an theta a wana pa hovin thanglama lo chukna tura chuan an tlan khala sakhan deuh dewa hian an lo in sem sung maya sakhan thadewa tangam lo tle rol then khat chu lalbela hovin an lo ding bial la ya wana pa chuan khalaya pasal tha ho chu sakhana in lo la thumhan lo ni mo atia an tanna tur chu ko mu ta zunga an lo kal ngam si lova lau deuh chuin an thu ve ta fara
a hlawm lai deuh deuhah chuan pasal tha hming thang deuh deuh an tanga hual lu lamah chuan khuang leh dar nen mipui an lo ri chuk bung bunga sakei chu a lo chuk thla a rual tin khuma hma takah chuan a lo chhuaka a lo kap ngek maya a huk tuara eka che phung maya vana pa lam hoin a zuang chuka a tlan lai chu a lo kap ve piapa tulpika a zuang luta a rum ta hum maya pasal tha ho chu an lo kal khoma a then thlang lama tang turin an chuka chak lama tangin then khatin an nu an chui thla a bona pianga chuan a thi a tling rui zela a chaw hle ti chu an thria a anupa te chuan nau te u phim khur takin i che angu kanin hliam pal hlau dange an tia an chui chuk zela tulpik noya hian a lo rum ngul maya pasal tha chhun ki ma chuan han kap zota atom choi maya a che thei to loi mo ti in pasal tha then khat chuan feya chun tumin an bo feya a huk waka a zuang le ta duai maya pasal tha chong du ma a lo chuaka a zak do taka a lo kap le chuai maya le lama a her pheya a pi aloka rual tin khuma chu a pan pheya zuam tuma a op niam lai tak hi a chal dara han kap ngeka atlu top maya a chal chang chu a ke a leng vuata siama chu a lo tlan pheya a mei sa thlatu a khan tang te ang atia a feiken chuan a ron chhun hlum ta a mipui an lo pung khoma a len zia chu an han te a sum ruk zet a lo ni a ti chuan a zona tur hlang an phana in lam hoin an zona an ho lua maya leirol pani zual ko atan an tlan tira khwa mi ten an lo hriatin muak turin a khonotin an lo chuaka ko chhuwa chuan muak tu mipui chu an phului maya sarwang chu an ron kalpui zela ko chhuwa an thlen puya mitin mai chuan avalianem angho ava thakher em tu ka nge an ti supa leirol ho chuan rual tin khuma ka an tia ma se sakei hi tha thiang lova an ruat kum khua ani awangin anupa te chu an pui thu hle a sapui hi tu ma in achunga hriam thlak kanom love ama hi awan duaya che kham phei atong pal mai ani e ti in anaw longa khua an lu chuan mual zola an din tir urmaya atu ka chuan ai nan sang ku nga chuan asechal chu atal ta aina chuan lutar le patar le pasal tha ho chuan ni lengin zu le sa an tlana chonu thlang hira chuan sakei lu lam tur chu anin puwa cha a hlang an phana achunga chuan hlang ta pum hi an da chu sakei bunin an tuama chu pasal tha ho chuan muala an ron zon chuaka dar khuang te kol khuang te chom khuang te an vori burbura a zon tu te hma khan pasal tha then khat chu sapui tong turin an dinga anin ral thuama ti chuan sarwang zon tu te nen khan in tong angin anin nor ton hup maya mipui chuan an lo thlir thuapa sangkunga le pasal tha then khat chu meichilama an ronin cheya tuibur an zu a anham khusu chuta mui thlur an ron thlura sakei an hnuai chi azia en tirnan mui thlurin sakei lu a avua a chumi zo chuan meichilama in cheite chu in chunga an lut le a pasal tha in thuamin an va in thuam le a sangkunga chuan silai a puwa kol nam a kenga sakei ruang hma taka chuan a dinga an lam pui huau pa a topa chuan sangkunga chuan sakei hnena chuan inuin kanu atlukhek lo ipa in kapa atlukhek lo englai ma in ka chunga ileng lowang nangkong huai kal le ke kong chunga muwan lai angin ka chung nung zelang tuna artui kan ei rualanga tu ei zo masa sa atia ani chuan aya sakei chu sai lungwar abara artui ei zo vele ke chu ka ei zo ta ila ei zo ve lo mo atia akol nam chuan sakei lua chuan asat ta soka sakei an lam chung zong chuan khuang le dar chuan chimbu le peng in tu alulam kong ti in an lo rem tlut renga ti chuan an trin dar ta huma